Awle, a hmasa in thlirtute chawei ka buk leh vek cheu a, tuṭumah chuan nizan khanin Pu Pawltea khanin YouTube ah khan ama channel ah khan a rawn live leh a ni a, chuan frank tak tak khanin a zawhna kha a rawn chhang nasa a ni. Chu chu kan thlir zui ang a, mi tam takin an hlimpui a, tam tak erawhin an ten a, hei ti mai ang ka ten an ti a ni. Chu chu kan thlir zui ang a, a Pu Pawltea hianin Pi Zonunmawi nen khan thla thum teh meuh kan awm dun alawm. Chuta thleng tur te chu mi pangai chuanin inhriatthiam ka ring te pawh a rawn ti hial a ni a, chuan tun tumah hian Pu Pawlteana nizan live lampanga a zawhna a rawn chhanna frank tak tak te kha kan thlir zui ang a, kan ngaithla ho dawn a ni. Uluk tak han lo ngaithla la, a tawpah i ngaihdan i rawn sawi ve leh dawn nia. Aw, hello. Umm. Tunlai maw? Umm. Mizoram khawpui an buaipui maw? Umm. Mipa leh mipa inngaihzawnna te, hmeichhia leh hmeichhia inngaihzawnna te, hei hi enge nih dan? Hei hi chuan kan Kristianna kal in ka hria. Kan Mizo Society mei piah lamah inhmangaih tur kan nih laiin sex line ah thleng mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia ti a kan lo kalna ah hi chuanin tihsual Lalpa duh lo zawng kan khawih a ni. Hei hi chu kan Kristianna i tibawngbar tu a ni. E, mahse kan tisa chakna kan lo do zo lo a nih pawhin i Lalpa lakah tlu kan ni tih erawh hi chu helaiah hi chuan maw kan lo tlu palh a ni. Umm. A ni lo a Pawlte. Umm. Nupa insiam hma maw? Umm. Sex hman hi eng nge dan? Nupa insiam hma han tih lai tak hi nupa han tihna inneihna hi khawi atanga teh tur nge tih hi kan zir chian hmasak phawt a ngai. Ka han tih takah chu maw biak ila eng nge hei mi hriata hei han inneihna ang chi kohhran angah chuan lo ni ta. Khatiang ang chi nei hma khan inngaihzawn lai khan lo inpawl ta ila, kha kha inhmangaih tho si chuanin enge enge kha kha a pawi nge a pawi lo le? Hei hi chu maw ni e, hei hi chu Midang ka sawisel thei lova keimah lam atanga a lan danah chuan inneihna hi Pathianin in hmangaihna min pe a, mihring leh mihring, mipa leh hmeichhia inkarah hmangaihna min pe a, chu a min hmangaihna chu innei tur dik tak kan ni a, tah chuanin Pathian mithmuhah te pawh chu hmangaihna chu kan lo inpumkhat ta a ni. Chu hmeichhia nen, chu tlangval nen maw, chu nula leh chu englo nen chuan nupa pumkhat chawi ni tura umm awm te kan lo nih tawh chuanin kha kha inneihna a ni ta, kan lo innei tawh. Mahse chu kan inneihna tlangzarna chu I Mizo in society kan nei ta, kan Mizo society leh Kohhran kan nei ta, Kohhran dungthula ah Kohhran hriat leh khawtlang vantlang hriata chu kan inneihna chu e amah hi chu ka nupui, amah hi chu ka pasal a ni tih kan inpuan chhuahna chauh ah ka ngai. Kan lo innei daih tawh. Umm. Mahse chulaiah chuan sawi duh pakhat leh ka nei ta. Tisa chakna hurh her avanga nulat tlangvalna mipat hmeichhiatna hmang khaw lo erawh chu tam tak kan awm thung. Chulaiah chuan chu sex kan hman dan chu inneihna thuthlung Dul thunga kan lo tih dan kawng erawh hi chu a inang lo. Khami hurherna avanga tisa chakna hrikthlakna tur nawmsik, mahni ina nawmsik kan lo bawl tumna avang rih ngawta kan lo tih leh chu ka sawi lai kawng thu chu a inang lo. Aw, ram hnihin a then thei kha lai kha chu. Chuvangin inneihna hi khawi atanga teh tur nge? Biak ina hei hi ka nupui a ni, hei hi ka pasal a ni tih ah chauh khan a mi i inneihna kan siam. Ti ta ila, nula leh tlangval kan lo inngaizawng a, kan lo inhmangaih tawh na ah khan inneihna a lo awm daih tawh. Chu inneihna thuthlung chu a taka ding chhuak tura fight chhuah a ngai ta, hun harsa hun khirah pawh maw? Mahse, Ka u leh nau Zoram dung leh vangah hian chu inneihna thuthlung chu kan lak lap em avangin maw? Umm, kan la der thawng, umm, kan la lap lutuk avangin engah mah chu inneihna thuthlung Krista ah Pathian atanga chhuak hmangaihna nupa hnun thleng pawh lo hmang tawh, mahse nupa hnun thleng lo hmang tawh ni si Hei, la lap tak kan awm ta a, engmah lova ngai a, midang lo kawp lawr leh zel tho chuanin umm enge kan ti umm mahni tisa chakna ringawt lo hrik thlak tumna rilru kha a awm leh ta a ni. Chu chu ram hnihin, kawng hnihin, point pahnihin Keimah ah chuan a kal. Ka ni lo a pawn e. Ka mipat pui hian ka tawng tawh a maw? Aw. A thiamna kha ka dawm na te khan nangmah nen hian awm dun turin min ti deuh mipa a ni bawk sia, khatiang ang khan engtin ka chhan ang? Erawh pakhatah chuan chi thlah tura Pathian ruat kan ni ta a. Mipa leh mipa inkar a nih chuan thian tha anga inkawmna tur, thian inhmangaihna angin kan kal mai tur a ni maw? Chuan hmeichhia leh mipa kan nih erawh chuan Kawp chawia tisa pum khata awm tura chi thlah tura Pathian ruat te kan ni. Chuanin chi mipa leh mipa inkarah chi a pai thei lo, chi a hrin thei lo. Chutiang chiah chuanin mipa mipa leh hmeichhia kan inneihna kan inkawp chawina chuan chi thlah turin maw Pathianin min ruat. Nuam ringawt ang kha ni mai tawh. Umm. Chuvangin Nuam tawlna ringawta sex te hi kan hman mai mai tur a ni lo va. Mahse engin nupa kawp chawi kan nih tawh chuan tisa chakna Pathianin tisa chakna min pe a. Chu tisa chakna nupa nun hlim hmanna hmanna tur chuanin chu nupa nun ah chuanin sex te pawh a keng tel vek maw? Inchhung khawsak eirel inngaihsakna mai piah lamah khan nupa kar thuruk a awm bik ta a ni. Chi kan lo thlah kher lo a nih pawhin nupa inkar inhmangaihna tifamkimna turin a vawr tawp maw? Umm, kan thlenna turin a vawr tawp tih chu kan inhmangaihna lanchhuahna engkima Ah, kan inlan chhuahna turin sex nun pawh Lalpan min pe a ni. Chu chu kan nih dan tur ang dik taka kan hman chuan kan ram hi a thianghlim ang. Mahse chutiang ni lova a inla lap ang zawnga thil kan ti a, tisa chakna ringawt a, ih thil kan ti mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia kan tih te pawh hi a dik ber lo hei hi chu umm umm aw ka la ih ka la zir thui lo lutuk a helai kawng thu hi maw ih mahse ka dem bur chuang lo mahse engin an nuna thil a lo thleng a nih kha chuan umm. Umm. Ngaihzawng kan lo nei ta kha ngaihzawng te khan engtin an inneihna khawi chinah khan nge ih kan hman thei ang tih laiah kha khawi laiah hian nge a ramri kan kham in nupa ang khalai kha engtin nge eng enge i i hmuh dan. A ramri hi a ramri hi kham han tih lai tak chu maw i mi zawhna chu ni e a pawimawh khawp mai ramri a measuring tape pawt a, umm enge a ramri chin heti lai chen chuti chen han tih laia kha ka sawi thiam chuang lo va, mahse engkimah Pathian rawn a pawimawh, Pathianah innghah a pawimawh. Pathian kha rawn tan a, a aw kha khawi te kan hriat ang tih lai kha ni leh zel ta. Thil pakhat ih ti hian ih ka sawi ka sawi anga I tunah entir nan hmeichhia nula leh tlangval kan lo inngaizawng ta a, kan inngai em em ta a, tisa chakna thleng pawhin a chawk tho, a chawk phur ta a ni maw? Tah chuanin i Pathian kan zahna avangin kan la do chang chang. Maw? Umm Lalpa hei hi ka kawppui tura min ruatsak a nih chuan innei tura min ruatsak a nih chuan nupa nun maw sex tisa chakna kan tih mipa leh hmeichhe inkara kan lo va induhna mai piah lama rawn thawk tisa chakna te pawh tih famkima chumi chu pumkhat kan nihna tura kan hmanna turin nangin remchanna min pe la. I remruat a nih lo chuan rokhawlhna min pe rawh, min pe rawh tih kha kan tih tur mak maw a ni? Hei ka banah hian ka ziak ta maw unaupa? I awm dan tur chu Lalpa chunga nghalh la, amah chu ring la, amah na ti vek ang a ti tawp mai a ni. Psalm 37 chang ngaah hian hei ka banah pawh hian ka ziak a ni. Chuvang chuanin mihring chu te derdep tak mai kan ni a, tisa chakna ah pawh phur hma em em mai kan ni maw? Kan tisa chakna hrik thlak mai tur pawn I thil kha a awlsam thin a ni. Mahse kan rinna ka innghahna lungpui nghet Krista kan Lalpa ah chuan engkim kan hlan tur a ni. Chumia ama remruatna lo thlenah chuanin ama remruatna thlen dikna a chianna chu amah vekin min hriattir thin maw? Chumi ah chuan ama hriatpui lovin Pathian hi khawiah mah bihruk theihna a awm lo. Maw? Chuvangin a hmaah chuan saruak leh inhawng mai kan nih avangin tuman mi pakhat te mah in chatuan ti mai ila mihringin khawvelah tuman an hriat tawh dawn lo pawh ni mahse Pathianin min hmu reng. Chu Pathian mit hmaah mit hmuhah chuan kan thutiamna leh ama remruatna kan lo hlenna chu vawn nun a ngai zawk. Chuvangin Pathian kan ti fo thin, i ka u leh nau Zofa te hian Pathian hi a na ranin Pathian kan ti fo thin. A na rana Pathian hming lam mai mai hi a tha lo. A bikin chhechhem nan leh ama hmaa kan inhlanna hi a ropui a hlauhawm, a zahawm. Kohhran kan tih emaw va innei kher kher tul em? Chuti nangmahni ah pawh lo zel zel ang khanin thu thung in in innei ta a, kan kohhran ah va inchhir kha awm chuang lo kha. Khami chu ang chuan engkim kha in ti thiang ve tho tur ah kan lo ngai a, khatiang ang chu khan khawi lai hian nge inneihna leh khalai vel kan tih theih chin ang tur kha engtin nge kan thlir ang? Pawimawh khawp mai. Mahse a zawng zawngin ka la chhang rih lo vang aw. Zonuni nena kan inkar thu hi ze chang kan ni. Zia. Zia si tak siin kan kal. Zia tih chu a taka chan zel a ngai ta a. Chumi ni lo seng chuanin tun hi kan thleng lo vang maw? Chuvangin zia mai a zirang changtu mai kan ni a. Tunah hian i Pu Edena ramah hian a takin inneihna thuthlunga lutin dan dana court hmaah te pawh innei turin an kal zel maw? Chuvangin keini chu thu chuan kan pass alawm maw? Thuin thuin kan pass umm. Chuan maw chulai takah chu maw Kawlte Enge ni enge ni min chhan a har ang zel zel khan in in pawl hman lo tih na ania. Ngawi rawh khalai kha chu maw sawi lo mai ila thla thum chhung kan lo inkawp tawh tih ah khan chiang mai ila maw umm aw chumi ah chuan eng pawh ni rawh se i khalai kha i engtin maw. A thum chu a thlen engpawh a thleng thei lawm tawh a. Ni e, a tak kan chang bawk. Zia kan chang bawk, a tak kan chang bawk. Aw, chutiang chuan. A nuam ngawt ang. Chuvangin i engkim kan tawh piang kha Pathian ropui lan chhuahna tur zela pa remruatna a fate ani pawh a hmangaih ngawih ngawih a fanu a ni a, kei pawh a hmangaih ngawih ngawih a fapa ka ni a, a hmangaih te ama anpui a mihring a siam Pathianin ama anpuiin mipa ah leh hmeichhia ah a siam a, chumi ama anpui a siam a fanu leh a fapa te chu Thil engkim ama ropui hlan chhuahna turin kan kawng thu ama remruahna kawng Lalpan kan hriat phak lovin chu kawng chu min zawh tir a ni. A ni leh maw Pawlte? Thil ka han hriat duh mek chu hemi mihring tak pawh a vawr tawp kan han tih hi maw? Inthlentir leh inthlentir lo ah hianin a Pathian ram ang zawng hianin thleng ve ve tur ang kan ni nge a zawng zawng pawh inthleng se a pawi lo a khalai khan enge enge Sex line ah maw? Aw sex line ah chuanin Bible ah pawh kan hmu a umm mipa in hmeichhia a nupui a lo pawl nih chuan a tisa chakna lo kai thawh ta ka kha khami a vawr tawp kha a mipa a pawltu khan A thlen sak ngei ngei tur a ni. Umm. Chu chu mak mawh a ni. Thuthlungtuia pawh kan put a, a pawn a tih thlak ang te kha chu a huat zel tak ang te, a fuh lo a awm rai lo ang a pawn a han tih thlak ang te pawh hi. A heng hi chu pakhatah chuan enge tun ang laiah i Fa intih khat nan te an tia maw? Umm, khatiangah kha chuan nupa kan inthurual kha chuan entir nan kan nupui te fapai awlsam lutuk an nih kha chuan kan chhangchhiat lutuk loh nan tisa chakna hi chu ih ka sim tawh tih a awm thei lo va, inhre vek a, kan hre vek Zoram mipui hian maw? Ka sim tawh tih awm thei lo. Chuvang Ka sim tawh tih awm thei lo. Chuvangin i fa kan kan nupui ten fa an lo pai awlsam lutuk a nih chuan mahni in control nan kha chuanin kan chi kan chi nung a kha chu pawnah han tih tlak te pawh kha nupa inlungrual a inthurualna ah kha chuan A thiang vek a, mahsengin chutiang ni lem hlei lova i tisa nawmsik bawl nan ringawt a, a lo he nu ka lo tih chuan a rai palh ang a, chuvangin ka chi hi a chhulah hian ka chhuah lovang, pawnah ka chhuah daih ang tih ang zawnga nawmsik bawlna a awm leh ta a ni. Chu pawh chu subject pahnihin a kalpui thei aw. A ni leh tunah hian thil pakhat ka han hriat leh duh chu maw? Nang hi chu a kan rawn ber hi saw dat hi ka bialnu hian maw? Aw kan inngaizawng rei tawh tho a, hei enge ni biakina te innei kher lo mai la a ti enge sex hman hi duh tlat fel tak a kan engtin nge ka chah kei nu chu hre deuh mai ka nei ta ei tih tawh mai te hi pawi A pawi lo ve em? I i question kha ka hre chiang chiah lo a fiah lo deuh a. Hei kan ngaihzawng kan lo nei a, kan ngaihzawng ten sex hman min a min lo sawm ta a. Khawlai khan engtin nge va kan va ti thei nghal tho in kan inhmangaih kan inhmangaih a eng nge heng te chu a chiang vek alawm tih ang khan min lo sawm ta a enge. A khalaiah kha chuan entir nan i umm khami sex taka kha chu keimah lamah kha chuan e a mahni tlakna leilung ang nge ka ka ti dawn nge mahni tlakna leilung ang ang ti ta ila hrui khat kan vawn theihna tura kan kal theihna tur chuanin ni e i nawmsik bualna hrim hrim mipa ah hian a awm ve. Umm, a tu pawh nupui tura kan duh lem lo, kan lo mutpui vel mai mai pawh a awm. Umm, umm, chutiang chu a ni ta a ni. Mahse, nupui tura kan tih ah tak chu kan duh dan chuan mipa pawn virgin a kan nei a, kan lawi that zan a, umm, honeymoon te kan hmanna a, khata kan first time Kan hman tur te kha chu a hlu leh zual ta a, mahse engin ka sawi kha nichina innei lem hlei ni lova khatiang sex tisa chakna kan lo duh luat avang ringawt a lo inngaihzawn inngaihzawn chhan hi tam tak a awm a awm nual. Tisa chakna hri thlakna tur mai maia inngaihzawnna awm ta chu chu entir nan tuna i khuaisawn kha aw ka ka rawn luh dawn chauh. Inneihna chu. Inneihna, inneihna hi Kohhrana inneihna kan va siam hi Kohhran leh khawtlang mipui ina kan lo inneihzia kan hriattir, mipui a population a kan hriattirna kan lantirna chauh a ni. Chumi hma daihin kan lo inngaihzawn atang khan inneihna a awm daih tawh. Aw chu chu nia chu tak chu nia khatiang a nih tawh kha chu entir nangmahni ah pawh khan Zonu nen khanin hetah pawh khan a khawi biak emaw i innei lo mahse i inhmangaih ta engkim kha thiang vek tawh ang deuh khanin A Mizo dan angin a Mizo danin man leh mual kan la inpe lova maw? Chuvangin i bialnu emaw pawh kha a man leh mual i va pekna tur chuan kha mipui hriat leh chhungkaw hriata chhungkaw hriata i ninneizia lan chhuah nan khan puan chhuahna tur a ni chauh a nih chu. Umm. Mahse, chhungkua pawna an hriat hma deihin i bialnu nen in lo innei daih tawh. Umm. Engtin an lo in kan lo in pawl kan lo in pawl tawh ta ka ka pui em. Chu chu in lo innei a, in lo dinchhuah tak tak dawn a nih chuan a pawi lem lo va. Mahse, khami khatiang thinlung mipa in emaw hmeichhia in emaw a put a nih lem chuan loh chuan maw? Umm. Tisa hrik tlakna ang mai mai anga kalkhawng kha a awm ve ta. Chulai chu ni e, tam tak a awm. Hei chu i umm sawi neuh neuh tur a tam. Umm. Khami kawng thu kha a serious dan leh serious loh dan a awm. Kawng tam tak a awm. La lap taka tisa chakna ringawt lo hrik thlakna tura thil tih a awm bawk a. Umm, mipa ah chuan kan hre vek ang. Tam tak chuan a kan tisa chakna te, kan tisa chakna te hmeichhia an lo hmuh rem chan lo, kan lo hmuh rem chan lo tih mai tur, hmeichhia han tih mai tur kan hmuh lo chang pawn a hrawt pawn an hrawt thla alawm maw? Umm, chutiang chu. Ka zawh tum che chu nia maw? Entirnan Hei eng emaw inthlahrun vang khan mahni leh mahni han thlang chu ka pawi em. Aw, mahni leh mahni i inhrik lo inhrik thla mai hmeichhia ah pawh an awm fo tih hi i ka hre tawh thin ka bengin maw a mit ka mit chuan i confi takin ka la hmu lo mahse a sawi ramah maw a theory in ka hria chuan mipa erawh hi chu umm. Nangmah experience a eng nge ni eng nge ni khan zat eng nge ni in hrat ve tawh em? A heng hi chu a tua pawh ni ila kan ti lo pawh ti pawh ni ila mipa chuan bialnu kan neih hma atang daih tawh pawhin ngaihzawng kan neih hma atang pawhin entir nan a a ruh langin sawi ta ila i chi baw kan tih ang chi Kan nei leh nei lo kan lo hriatna atan pawh khan khang te kha mipa ah chuan a awm thin. Umm. Kei phei chu kum 18 ka niin chi ka nei tih ka hre chauh. Ka har tlai lutuk. Ka zang a hmul dur tawh pawn baw ka nei tih kha ka la hre lo. Khatiang kha a bikin khatiang line ah khan i ka ka lut teh chiam lo. A mipa ah chuanin a tua pawh a pastore tor love ah pawh hei hi chu a bang bik lo. Nupui nei lai e nei love ah hei hi chuan i ro a rel lem lo. Hmarawh kan sawi thui lutuk. Zoramin fin nan kan hman phanna tur a nih erawh chuan a mu mu a sawi pawh a pawi chuang lem lo va. Tu pawi kan sawi na mahni leh enge ni mi pawi kan sawi lo chuan a pawi tura ngai lo ang tiraw. Umm. Mahse khalai tak kha ka ka sawi duh leh chu tunah hian entir nan kan tun mihring hian hma hun leh umm before after and before kan nei vek aw. Umm. Chu chu thlir thiam tur aw. Line pakhata tun hun ang zel leh ih tun hma leh. Tun hma nun leh tun hun hi kan tehkhin thei lo. Aw, before and after and before a awm. Chuvang chuan hun hmasa leh hun hnuhnung kan nei. Chumi ah chuan mihring hian ram then kan nei. Aw, khalai pawh kha zir zir chian a ngai. A chhan chu tuna entir nan tun hma hun kan lo kan lo hun hmasa ang khan vawiin ni ah hian mi in min treat min treat ta se, ani chu dawt ah a ding reng. Maw? Chu chu lo ni ta se, chu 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 nun chu kan sawi fiah na lai tak chu Eden Eden huan ata bawhchhiah bawhchhiahna sualah tluta Setana kuta awm maw? Awm reng kan nihna tlanna hnah a lo awm Hma leh a awm hnu ang khan han tehkhin ta ila, after and before maw, thlarau lamah pawh maw? Chuvangin khatiang chiah khan hring nun hian after and before kan nei. Umm, hun in change kan nei thin aw, khalai kha thlir thiam a ngai. Chumi a nih loh chuan mi tu emaw, tu nu emaw, tu pa emaw a hma hun ang chiah a kan thlir a, kan teh char char chuan a dinna kha dawtah a ding tawh maw? Chu measuring tape lo hmangtu chu dawtah a ding tawh. Umm. Pu Edena nen an inhmeh ber. Pu Edena nen an inhmeh ber. Ka khabe hmul a sei ve lo kei chu ka khabe hmul hei a tawi lutuk. Sawi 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 leh lawk ila en teh maw kan u ka pa hian fa pariat min min nei ta maw kei chiah hi khabe hmul nei ka piang. Mahse ka mahse Pu Edena kha be hmul ka ka tluk lo. Pu Edena sam ai mah pawh hian hma kha chuan ka sam ka zuah ta maw mahse tunah chuan hei ka sam te tlak tak avangin ka sam ka zuah tawh lo. Umm sam zuah tham ka nei tawh lo. Umm. Ka haw tawp i thlen tir deuh zak a thleng ta hming ber. Ngai loh kha kha chu duh tawk tawh ang. Ka zun a chhuak ka zung dawn. Aw tuna mi kha nizan lampanga Pu Pawltea'n a chhahna chu a ni a hrang hle a ni. Chuan enge i ngaihdan i hmuh dan kha lo sawi ve leh la. Pu Pawltea pawh hianin enge thu han peh hel kual emaw han thup mawi ang chi hi a peih vak lo te pawn a lang a ni. A hrang riap riap hle mai a, tuna zawhna a rawn chhan tam tak kha enge i ngaihdan? A sawi kha a dikin i hria em? Pi Zonunmawi nena an inkar chungchang a rawn sawi te kha a dik viau a ni i ti em nge nia? A insawi thei tel ve bawk a ni i ti tih kha comment na lamah khanin lo sawi leh la, frank tak mai khanin lo comment leh dawn nia.